Chibai vek ule ka channel ah ka lo lawm leh vek a che u hei vawiin chu ah 2024 Sunday hmasa ber ni ah ah nikum lama bible lo chhiar chhuak ta te M_W_D ten ah nu ho in ah chawimawina an hlan a tuna an hlan mek hi Esther-i a ni a Sarah-i thiannu a ni nghe nghe a ani hianin hei ti hianin bible hi chhiar chhuak mai ni lovin kumin ah tun tumah chuanin a ziak chhuak ngei mai a hei a ropui em em mai a ni kum dangah te pawh a lo chhiar chhuak tawh thin bawk a tichuan hei tum tumah chuanin a ziah ngeiin a ziak chhuak a a la naupang tehlul nen. A fak awm khawp mai he kan lawmpui tak meuh meuh a ni tichuanin kan van neih em em mai a kan kohhranah hianin naupang te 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 hianin kum tin bible hi an chhiar chhuak nasa ve thin em em mai a puitling karah hianin tun chu a mawi tawk hian naupang hi bible chhiar chhuak hi an awm ve nuk zel tawh a hei hi ah a lawmawm ve em mai a hei. Tichuanin keini pawh hei Pathian khawngaihna in kan fate hei Salome a ni a ani hi kan fate pawhin kumin chu an chhiar chhuak ve a Salome Saroni leh Sarah-i te an tel ve a a pa ho in hei a lawmawm khawp mai. Tlangval Lalchhanchhuah. Le hei tunah chuan kan fanu Saroni hi lo kal ve leh a, an lawn kual mai mai khawp a, mi lawn lohna lam atanga lawn a hei a talbuai phah tep zawk a nih hi, hei a lawmawm khawp mai faten tianga an han tel ve bible chhiar chhuak zinga an han tel ve hi. He ti bak bak a lawmawm hi intih theihna tlak pawh a lo ni ve hial alawm mawle a lawmawm ngei mai mi fate phei chu kum dang atang tawh khanin an lo tel nasa em em tawh mai a an lo tel teuh zel tawh ve a tichuanin kan fate erawh kuminah hianin kan tel vawikhat ve na a ni a chuvang chuanin hei kan lawm ve em em mai a ni. Tunah chuan hei kan fa u ber Sarah-i a dawng ve a hei e kan lawm hle mai ih M_W_D te hi Mizo Church of Iowa Women Department te an ni a an ti tha thin khawp mai a kum tin kum puanah bible chhiar chhuah hi ah an telh ziah a tichuanin hei an rawngbawlna a hlawhtling a. Bible chhiar chhuak hi kohhran a lu hnung a kan chhiar chuanin umm kohhran members te tam chiam kan nih loh tehlul nen ih rin ai hianin an tam thin khawp mai a mite hi hei an fel khawp mai hei ti hianin ah kan kohhran a bible chhiar chhuak te an ni a ziak chhuak ziak chhuak pakhat hei Esther-i hi a ni bawk a ziak chhuak. A ziak chhuak pakhat leh bible chhiar chhuak te an za vai hian an ni e he khei M_W_D rawngbawlna a hlawhtling ngei mai. Inhrilh hriat hreh lo ila tih kha ni bawk sela, hei zat hei bible chhiar chhuak kohhranah kan nei a, eh kuminah pawh nu ho te hianin hetiang tho hianin beiseina rilru a awm leh a, chutah te pawh kumina kan tel thei lo pawn nakum lamah chuan tel kan tum dawn nia tih kha ni sela. Chuanin kha lawmman te kha naupang phei chu dollar 30 kan pe a, dollar 30 kha in nu leh in nu leh pa te thil in khilai theuh dawn nia tih kha ni rawh se. Chuan kan pastor tawngtai turin tunah i lo sawm ang. Hello hello hei umm vawiin chu umm a u leh Salome leh Saroni te a pa te bible chhiar chhuak chawimawina te an dawng a tichuanin hei kan lawm em em mai a ka chhuang lutuk a a u te hi chuvang chuanin pizza ranch ah englo ka khilai dawn a maw thil tui deuh thil tui deuh deuh kan khilai nge duh duh an ei ang hei an fel hlawm khawp a hei rawn awm lang ru le au an hawi ru he an fel asin aw mi fel ho an nih hi chuanin zawnuna pawh engtikah nge chhiar ve ang aw. Chuanin kan thleng tep kan thleng tep tawh a tunah hian hei kan kal mek a kan in atangin a hla vak lo maw ka tuna kan kalna tur hi ahh tui deuh. Kan ei dawn ka khilai dawn a ni ka pasal fanau te hi tichuanin a pa hi chu a umm pa hi pawh hi fel ani pawh hi hei a chhiar chhuak ve ziah a ani hi chu pa tih takah ah englo a a awm a ngai ta ila chuan thei leh hei bawihtea hi kan chhiar chhuak lo a tiraw bawia. Ka thleng umm ka thleng ta tunah chuan kan ei teuh a inkhawm kan bang a hei inkhawm bah hian ril a ṭam ve duh lutuk a kumin phei chu kum tir inkhawm a ni bawk nen tlemin a lo rei ve deuh bawk a hei ril a ṭam tawh bawk a tam deuh kan ei ang tunge ril ṭam ber. Duh tawkin ei ru maw duh tawkin in ei anga ka khilai vek dawn cheu ka tih kha maw hei pizza chi hrang hrang tah hianin a awm a pizza buffet ei dawn nih hi. Tui dawn ve a e teuh rawh ule ka duat duat teh u ui lova han choose tui ve ui thlang tui lutuk a ni chu tui hria tui hre tei chuan hetah hianin a u hian eng nge hei mashed potato heh tu a nia mashed potato. Hei leh teuh dawn a ni chuan mate KFC sa ang chi hi i la dawn lo mi e an sa pawh tui dawn ni keimah kan ei nghek ange. Duham ve lutuk kan tlangval chu. La thliah thliah phawt rawh u. A u in hei a pa hi phur e tih che. Ka chu salad lampang hi ka duh a spinach he kei chu sangha hel hi ka ei thei thak lo hei in la ve dawn lo mi a pah a salad te hi ei ve ula. Plate ah chuanin honey mustard hi nei lo ni a. Sap ho broccoli to a nih hi. Khawnge ka ka sauce duh chi hian va nei lo ve. Drinks soda heh ho an nih hi enge mate i choose ve a enge i lak a chuan hei hi kei chuan ka ei dawn a hei hi arsa hi hetiang hi ka lo ei ngai miah lo sin hei hi enge a nih. Tichuan hemi arsa hi ka tui tia. KFC ang deuh chi khan hei hi ka lo hmu ngai lo ka ei ngai lo a ha ha ka ei dawn a Pizza leh arsa nakinah pizza chu. Hei alu hetia kan pawh hi tui viau pizza chu nakinah ka ei dawn a ni. Tui lutuk hlir hei buffet ahh pizza buffet a ni deuh tawp a aw mam te tikhan mai ti a khamuan te mai ti a i chhin e mac and cheese hi dah a ni maw umm kan kan la leh tlek tlek mai dawn a ni. Maw ni e bawihte pawh hei a tam hei a la tam lutuk e hnu pawh kan lawm e pawr deuhin ei rawh ule sap ho pawh an chang chhe nak nak khawp mai pa pawh hei an keih puk puk rawh le a arsa keih hi a arsa a la sa a ka kha a eng lai tak nge. Hei hi a eng lai nge a khel mal chung ni awm tak a ni tui lai tak arsa ka eng lai tak a ni maw kan ei ni hei. Apa pieces macaroni cheese ka la dawn. Hei ka dah. Pawimawh tak zel maw. Tui an maw. Kawr kan hmuh thung e tan a ngai. Kawr phel miau in kawr deuh in kan ei nia aw. Tui tuk a hei pawh hi. Chu chu hle mai i man tam lutuk tui lo hei. Nia a tlawm bawk si pizza ranch hi hei chi lutuk. Sadang a lo awm ve bawk si. Pizza chi hrang hrang kha kan ei dawn ta. Keimah hi chu ka pawimawh lo. Pizza chi hrang hrang pizza chi hrang hrang kha kan ei dawn a. Kan chhungkua ah hian dollar 80 chiah kan pe a tichuan duh tawkin thil chi hrang hrang kan ei puar awlh dawn a ni. Hei hetiang arsa hi nia tui khum tui napkin kha mai pe ve tawh please tui hle mai a hei mashed potato. Restaurant dang leh buffet dang ah hianin dollar 130 vel tur a khaw sen deuh vel then tlangpui hi chuan hei hetah chuanin pizza pizza buffet ti mai ang a tiangah chuan dollar 80 in chen chen kan ei ve leh thung dawn a kan chhungkua in dollar 80 chuan aw tlawm tak a nih hi. Sopa ban rawh tui lam ate hei keipawh vawi hnih nana kan la leh tuar mai a kan la leh teuh a bete tui lutuk va la teuh rawh sup sup sa te khan hawp la maw hei chicken soup nge chuanin an balhla balhla kan ro hi ka nei thin nge e balhla ni tak si alu maw ka lo tia ka pizza chu ka khawh bo vek a nih hi. A la lum thar thar dawn a. Kum thar chuan hmasa ber kan hman dan vek hi ni e.